Fedelia chu khuma lo chu in thil eng emaw alo ngai to na samaya chuta Richard in bua zo ron chuak chu alo en na samai ala chhelo viau le ngal Richard chuan Fedelia chu tinge emaw kornen ila oma tlan bau tumna reu ru te ila pu emni ti in a han chhai ve nge ya va in bal vela a han ti chuan ole ti in kalatum chu a in palpala Richard tawel ven chu a han pot thlapal a aw waka ma se ke korte lo halau Richard chuan iwa han film khur lo thin tak a han ti a kai tho tur chu a kut a han pe Fedelia chuan makalo ti hle a hetiang hian om nga si lo ni danga te chuan min hau le to nge yang a han ti a kut chu alo pe ve mai kai thawin Richard chuan thamang dewin omro ti in room atang chuan a chuaka a tho deuh huai Fedelia chuan anaw te ka pai wang mai mai ani kalaka a that ala ti ve fana ato zinga lo ni chuan Fedelia chu na akalatum ma se secretary rei chuan lo dangin Mr. Grayson ne na changa ka don danin ina oma hadam turin ati che ati ani chuan hadam kamamu hleinem ti in na akal chu atum secretary rei chuan Mr. Grayson kan be chale theyang a han ti an call ani chuan naute anei ma chu ina oma na thoklo tur chuan alo ti ma se Fedelia chuan adu lo hle api ron chuk chu pan vatin api ne na chuan Richard tan na akala phal lo thu a han shil api chuan Richard ne na chuan phalsak turin le cherumen ani na angin thu a han pe atna a thok theyang ti in chuta in ngai to in assistant ni turin ka transfer nga le atile Fedelia po chuan phur deuh chuan akal sana api chuan enzuin tikhan anin kar chu a chatwal twal mayang ati ti chuan a thar Richard secretary ni na chu a han chela Fedelia ne na chuan Richard chuan a ID card te pe in atna a ati tur ma saber cocktail party a kal chu a chil ikor tur le engkim wa saisa ani kalo ringang che ati Richard chuan Fedelia chu alo nga ka ani la cocktail party a kal tur chuan moi tak hian ron in thuam alo en na sa hle Fedelia chuan ava pan ava thendo na a phei khok ala rap swal zui atlutur chu Richard chuan alo dum le in en chuan an noi suk Fedelia chuan anek tai chu a han ti thasaka Richard chuan lo wanin a om chu a khoi tira Ivan nervous om ve a han ti chuan Fedelia chuan a rilru chuan ani po a thin phu arang hle mai alo ti ve chutia an lawin om nai lai vel chuan secretary rei kharon lutin a orun thiana kara in peito aron ti chuan in siam chhawatin Richard chuan pangpara pe ankal tak ngal party na munan va thlen chuan mi te chuan Richard te chu an lo endu hle midang nen te in bia in meuh shatir na te an nei hloma Fedelia ne na chuan mi kabia kwal chungin dule eitur te lo eila ti in anin chena Fedelia chuan zote a mufu tatlat til khata eitur chu a pe a omdan chu Richard chuan lo mu renga vapana tum chu mi ten an lo pot chat le chin Fedelia akalson le tur cha chu Mr. Morris nen in su in athil in turken chu ati bak saka Mr. Morris ne na chuan kati pal ti in akor chu ati fai sak mol Mr. Morris la chuan hain no iladama mo ti in aman beta midang da ya chuan lo ngai Fedelia chuan min sha swalan yang ti in thatur chuan na ti a thadu si law Mr. Morris chuan chutia an lawin pot boy vel chu Richard chuan va mu in avakal vata an pani chuan va pot chenin Mr. Morris du tokro kanupui ani hi a hanti ani la chuan nilaw ani hi no kanupui hwalani alo ti ve tlat box si an han soi fiata ka chuan ngaidam chu thatak chuan a dil ve le maya Richard chuan Fedelia chu a kai chuak ta dai Mr. Morris po chu a secretary nen in bia in anin ang chia ti soin a omzia a sha thiam lo thu te chu a soya a secretary chuan kalau chui chang do nim ni ati chuan alo ti ve bok
Richard la chuan Fidelia chukai chuakin a fala anom nu chuan asira namphein mi padang reng reng nai su ka ti chekha a han ti ringot ani lo chuan a han ti chuan Fidelia chuan ani lo chuan enge alo ti ve a Richard chuan in thup deuh hian I hlo ka katang a ti takewa Fidelia chuan ole ka nai to lawang a ti ve tange nge inan va thlen chuan Fidelia chu kara chuan alo mu hi la Richard chuan inin a tha chu a ti ve hle a vo in ni lengin kan chhuaka a chawani nge yang chu ba ka engma po e si lo zote chu a pe a ani lain e ve si lo a ti a amu hil chu en rengin hetianga duom takka a omlai te hian mi padangin mu ve se nilo kaphal lo a han ti le chin a in sum zet na in a run chong vai chu duom a ti le ema a fop le tange nge Fidelia chu a run room cha cha a Richard po a in siam chawat ani chuan kan thleng to elo alo ti a Richard chuan o alo ti tingi I hmaya vasin ve I khwa sikami ti in a han khoi ani chuan ai alo ti a hmuya lipstick kai mu chuan I hmuya lipstick ka ya a ti Richard chuan oi umlo I hmu swala nyang lutang ti in a thawata Fidelia po chuan a ni reng sia tin wa no in a chhuak tur chu a kot alo sin tir mu a ana changa she hle mai ti in kanin kar hi zau veu lo se chu ani hi ka du ani ma se ka soi chuak ngam si lo a ti Fidelia chu local vata che enge ngai to alo ti a ani po chuan va panin engma ka chaw hoang ti in hlim deuh chuan an luta sinin thlakin Richard chuan Fidelia chu thil ti turin alo soma ani chuan makti deuh hian enga keimamo Eurasia Group President le anupui hmuna a tel turin mindu tak tak amu a han ti ani chuan o alo ti chuan mase kanin kar kan contract marriage vel hi sheta se engtin nge nyang a han ti Richard chuan a masabera chuan an shelo chuan dan ang thlapin kan in neya chuan chief assistant ini a ina ani telbok engkim karwa man vek to alo ti a anom puite a han kaw an couple ti chian turin sanale chi man taw an lo keng luta chi te chu soi fe in a han or tira sana chu in bun tir ve ve in an pahni chuan thla tel dunin social media lama Richard chuan a han post Fidelia ero chuan engkim hi a follow peng tur le deal a mu theina na ti ani si a ti vong vonga nula pakhat ron langin China chu alo lut ve che a Richard kalo le te a ti a engi motak chu anin kara om nge yang chuta athalak post chu a han mu chuan alom te chiam lo hle Richard te po chuan Eurasian Group lam chu an lo nga ka an lo thleng do ne an lo te chuan Fidelia chu an arvas hle a Richard chuan akut la in alo thlamuan ve ti chuan president le anupui an lo thlen chuan in chi bayin a in mel shat tir vela Fidelia chu mei che fel takani ti in nupui nei chale mai an ti a an lom ve hle Richard chuan in tan liao liao in chawin in rilte acham palang kan tia lunch kan lo buat saya ti in an lu tira ani po chuan an hnunga an zui Fidelia chuan thataka an na Richard nupui tak tak anga chu atum ve na sa hle a ti chuan cho chu an e hawa dokan kelin e turte chu Fidelia siamani thote an soya Eurasian Group lam chuan an lo welcome na zong zong nen an lomin Fidelia po chu felanti a an thil siam te chu tuyan ti thote an soya president po chuan contract sign pui chu a rem ti a secretary nena laturin a hantie chutia a sign chep tia chuan a hma me cha lo lang kharun in lan le thutin a in chei dang lama a sign ma cha chuan a run ti kholo ta vek Richard churon kawin engwanga a umbo hlana nupui dang lo nei nge ani a run zot Richard chuan Claudia ti ina kawa Eurasian president le anupui te chuan makan ti hle an rin angalo ni talawanga nga yin an lung oi lo hle boka
chuta Richard chuan Fidelia chu an mi khwalte local sun pui ri tur chuan han signala ani po chuan an pahnih chuan kan ti pallu tu ka ni kanin soifiana min ngai thak sak sham don ya ti in min lo zui ula a han ti President ber chuan in chuan lama that veu ka be sei a han ti a kalantum chu khanu Claudia Khan lo dangin Fidelia chu alo beng soka miten nomnu ti in President nu pui po chuan iwatimak ve kuti thak nguta alo ti han ben non le atum chuan Richard chuan lo dangin iwa sak lo ve aron ti President chu alom to lo tak zeta chu tiang a thleng chu chuta secretary rei chu an mi khwalte kalsun pui tur chuan an han ti a President chuan a kalma chuan hetiang te shep in zom na nei ka du hau lo we ti in an chuak ta a ti chuan an pathum chuan an om ta Fidelia chuan enge omzia ani hi a han ti chuan Richard chuan nang ne na kanin tunma khan ani nen hian kanin chen dai to alo ti mase Claudia chuan Fidelia chu nang nu hi kanin karat la zep ini ti in a han re ka Richard chuan alo poson vat an pathum chuan an boy le a chuta Fidelia chuan a chipek chu la thla in thinrim deuh chuan a pe a chwa san tamak Richard in zui atum chu Claudia chuan lo dangin min kal san su kapmangai che asin ti in ani ne na anin kar chu siam that le ange na mase Richard chuan alo du to hau law a po be ta tawang chuan a thinrim ve to hle a to pa phei chuan gar thau kawin shrai bau turin a ti a kapma aron in lan to swang che ani lo chuan in ta in cha nang a ti tamya pona chhuakin a secretary ne na chuan Fidelia omna a han zota ani chuan washroom lama thu chu alo shila akal ve ngal washroom kongkhar chu avaki ka hong tur chuan a han ti ani chuan lo du lowin I hmangai masaber alo le to a engatan ma min mamo to lawani kha vapan ro idu phot chuan kadang lawang che alo ti ve mase Richard chuan kanin kara engma to law ka ti kha min ring ro a han ti a secretary ne na chuan cha bela tur chuan a ti a hong thei ta a hun chuan Fidelia ne na chuan ama che ring turin le akianga omreng turin ati a kuta han pek chuan ani po in lo la in Richard ne chuan anin kwa ta vong vonga sinin thlakin Fidelia chu contract an sign lo awang khan a ril ru chu alo ha hle chuta secretary rei ne na chuan engtin nge ni zel tia zo chuan ani chuan lo lungai lo turin le Richard tan ti fel vek tur thu a shila inaute pa hi ngai to la adang ngai to boy du su alo ti ve chutia alo shilai chuan an pe atang chuan Russia president nupui kha alo oma a phone belai chu awa mu kavabia ange contract chungchang vel kha soi chale ila acha ang ti in awa soya chuta awa pan tur chu president nupui chuan kong cross atum che kar hian aron sudon si va phein karin asutur chu awa nem sona ama zok chu asut pha a kapachang thi sena chuak na sa hle kanau te ti in nawa chha chu a hlau em bok chuta president nupui chuan I chale mang ti in nema secretary rei khan ambulance sakola Fidelia chuan kanau te hi chan ru a ti char char engtin nge Richard ne na ka soita kang ti in a hlau thong hle ni kho shelo chuan a om zui Richard po chuan Russia group president mu alo tum ve mek ni in alu thei cha tia chuan secretary rei khan ron kola chanchin ron shil Richard chuan hlau thong deuh chuan hospital chu apana abatlen chuan Fidelia pan ngal vati ne icha ati midang reng ngai to law ani chuan lo signala a she thiam si law a pumte a han ngai thla chuta Fidelia chuan president nupuya omrenga nia ti in han ko mu chu vele Richard chuan a hoile ta a han mu chu chibaya buk vat engi heta te lo ti ve a han ti kwala ani chuan chanchin shilin anupuin a chan chwa thu asoya alom wang chuan lom thu shilin contract po an sign du ngei theinan a pasal a soipui tur thu shilin a chwa sana an lom hle an ni pahnih po chu mase Richard chuan Fidelia chu anjila anun hlo oma da lo tur chuan a ti ngal
tui pe in chadewin tuna chuan omla na ngai to suang che ati a ani po chuan oli alo ti ve an chua pa chuan Richard chuan a secretary ne na chuan car accident chung chang chu lo chui chang tur chuan ati a chuta a secretary chuan Filio Morrisin inu puiron mu adila ka phal saka ngem a han ti chuan angai lo ti in a ne na chuan enge Philip le Fidelia te in kara anin she chi nem ni ti lo chui chiang ang che a ti zui bok Philip Morris po lo langin anu pui hwal thita no thalak chu alo en me ka chuta a secretary ron lutin boss Mrs Grayson mudil na kha an pom lo ani a han ti ani chuan apoi lo kan mu mang alo ti a Fidelia po lo langin theive lo eya a phone ron rek chuan number cha ti in a han pi ka Philip lo ni in mu puya chuan ron som ti chuan an pahnih chuan an in mu a anu pui hwal ne na an thalak vel chu a han mu Fidelia po chuan in ang chua in ti ve hle a chuta Philip chuan iban ka en thengem bartma ka nei china a han ti a ani chuan lo rem ti ma se engma omve ta si lawa ka she swal tak tak che ani ti in ngai dam chu adila Fidelia ero chuan lo she thiam hle chutia abana von lai te chuan a ruk hian thla an lo lak sak a ho tur ding chu alu ron hai hlawin atlu tur chu Philip chuan lo van boka chungte po chu an lo la rovek thalak chu Claudia thil ti ni in anin kar lo ti chha chu alo la tum renga Richard chuan chutia Fidelia ina omlo chu a secretary ne na khonge ti in a zota ani chuan po na chwa thoven thu chu a shil ane na chuan alo ho huna a eitur sem sak tur chuan ati a chutia an lo chut lai chuan an thalak vel chu Claudia chuan lo thuna a meng deuh kok Fidelia ron ho chuan room a alo nga ka khonge kal alo ti ani chuan borak thianghlim ka hi block a han ti a alo oi to lo na sa a hau deuh chuta tu nen a han ti chuan Fidelia chuan Philip nen anin hwati a sheve bok nen a mu ti a sha chuan alung oi lo don ti in keima in ati a do shi lo tur chuan lo ti kuma Richard chuan nama nang hian dot me shil tur ini lo wasin a han ti a mi padang ke ni lo mu fal turin ka ti che emni a han ti khoi lui chu atum Fidelia chuan naute ka pai hi a han ti chuan Dr. Ten second trimester thleng chu alapoi lo anti ti in ka di mangche ati a Fidelia chu alo chapur ma se a fop ta thawa an pani chuan zan hun chu an manga a har chuan Fidelia chuan ni zan chu a ma zong a in min di mani ti in ngai toileta chuta amu hilder level Richard chuan a har ti sha in kan sleeping beauty chu for har kheranga yemni a han ti chuan arun hara angai lo thu chu asoi anui zui ver Richard ne na chuan a secretary chuan khamizan hotel thil thlenga directoral pui chu api ngei ani thu aron shila makati ve hle api chuan sanga chu lo pe ve me ka a secretary nen an lawin be ve a engkim ani po chuan lo sheve ka api chu engwanga chu tianga tinge ani te chu azot ani chuan an tan vek ani thu lo soin tupa kanayanga chuan nangni ponin du ve tho kha ti in nakina naute pian huna achhung te tak tak ka mu pui don ani a han ti a secretary chuan tu tinge achhung te tak tak a han ti chuan kovel chung kwa fanu ladam om chhun ani so ati a kovel chung kwa chu mi hausa ta kan lo ni renga chuta api chuan ka mu tira tang khan ani ti ka shinga la chuan ani hian phir pui na ya ani ero athi to ani an lo ti chutia an soi lai chuan Richard chuan ron shimana api ne na chuan engi soi omzia engkim hi nangma plan vek mo a han ti api chuan CEO ni na inei nge thei na tur ani hi ati a Richard chuan changle tin chutiang wang moya kan nun hetia iti hi amoi lo hle mai ati ve a an thu soi chu Fidelia chuan lo sheve a athil ken chu thlawin a omve tian mu chuan Richard chuan pan vatin in tina MD in a zot ilo thlenna rei tu em a han ti a ani chuan engkim kha ka sheve ka ni alo ti
engkim kanin ton dan le kanau te pai po hi plan vek muni a nang ni chuan ka chung te tak tak po in lo ze pa ti in thin rim deuh chuan kal suna tum Richard chuan kal lo tur chuan a han chela ma se kal tur ti in ka ho du lo che ania ti in a tlan chuak nga le Richard chuan Fidelia chu zon tirin a secretary ron let le chuan an la mu lo thu a ron shila khongai kalang ti in angai to hle a Fidelia ve thung po ril ru ha dewa local kwal velin ama a chuan nu pa hi atok thuta anu le padik takte an lo ni reng chu ni in hun alo le ama Richard le a secretary po kovel company lama deal nei turin an vakala a she hle a chutia an CEO office an lut chu an CEO chuan lelam a chair chuan alo hoi deuh tata chuta Richard chuan an deal te chu han soifia vela aron hoi chuan CEO chu Fidelia ni in makati hle a alam panin a pheya hetai lo om da ya ka ngai to chin tuk che sin ti in a thil tia ngai damadila a hne na lo le tur chuan a han ngen Fidelia ero chuan alo du ta hau law min play kwal moi moi ni lom ni alo ti a chuta Richard chu chuak turin a han ti a kal don chuan a pumaron na thuta nawa ve ni in Richard chuan a boy pui ngal wata ambulance call in an chuak ngal damdo ina chuan lau thong deuh chuan an lut tangala naute chap thoma sha chuan Richard po chu a thoveng ta sot ti chuan hun te lo liamin anin kar po chu soifel dunin hlim takin an nu pa le an fa pa nen chuan an khosa ho ta boka a top ta